Mararasi pasal trangur sang liana bung riat na ziak tu emlu sei palian kayo kapa angai do ne moni azat thak kawati vele ahan ti vele a chuta tlang puilal pa chuan za thak lu love kei po kha in pian ve ma in kapa in ka sakhi ka min ai sak to a ma se keila kalau mi sa lo nge song tin le ri ka tinuar ka hello sangal ba ka chun zom ta hang lo kha ni nau pang te in ro rel na ka kova atlata sia thang han chua hi ka chak te lul nen kha no tu na zong kan kumbia tam ta dewa ka zum to lo vani e nang tal hian ipu nung zu yang che thang chua pa laning e yang che atia chuti lai chun upa ho chu anon chuang ka ya hei hituk chuan par ma anti dan ani ve shimani ngura chuan anaw sai tui choi chu alo chu ve thunga chumi nu chuan deng thanga te in lama pana an hrea tuai thati rani avala nu chuan kota athing ro putta khom chu aek ta a mualkil nula te chuan an thlir na sange maile sai la in chuang takin alo thlir thung chumi ni chuan ngura te thian ho chu luai te fasuar siamin luai te lo lama an liam ta hloma an beng cheng hle mai luai apa puthang thua ma chuan a thlir le vung thin an wang lai angai ve ngo ta ve ang le puthang thua ma po hi pasal thazinga chiar ni chi lo ma se atua ya rum hle a tham chak an la te hi mau putam thei hle a at nuai lama put na lam adar sik na lam hi asok vek zela thing tuai te hi mal pui tia tia pangalai vel hi pu in akalvo vok thin ani tlang pui khu hian pasal tha an nga awang hian hriat a hlo lo mai ani ral sa ta te ho an han che tak taka cho chun fang ma chuan an zo ti ti tamaya chuti lain luaya pa chuan a ai otla chak ai thau tak takalo chuma a chumna tui chuan be hloya baya bok bona hem min nual boka ngur te ho chu an han chol ha dama cho chun an fak don ta ngur chuan luaya te thlam ko ta zam zo par chu a thlir vunga par tin ching a tha chu ngal mai renga aril ruwa omrau mai chu ni chuti lai tak chuan an chung zona mu chu aron kolek lau mai le ngura chuan a thlir zui vong mai ral sa ta chuan ngura lua chuan aron beng bulopa changel na aron zak je ve tu na nge moi hoi vuala cha chun fa ka hun nan ti kha zam zo ila ngai lo em ni mei chi ang mai che hian a han ti ya ngura la chun chan mai na tur hek lo thlam lam chu pan ve tangota cha chunan han fak don chuan puthang thua ma chuan khua a han tlaya so an barta ngura hian bokbon ro hi du le a chuta chak ai thau tok an han kuai phel chu a eng tu maya behloi bai tui hang an han hop ri khul loma marcha la chu an ngam hlom phian le ngal chakna tham baran tum rana ni so nu lama dewa chuan an fasuar le zem siam chu an zota a puthang thua ma chuan kha waulam kha kan sam nul to a tuna jong sangal hi arua la an oma hun ani to a zathanga te zawlama khon an che trane an ti chu ngura ral satanen sila in ya zukchian ula athang atia ngura chuan kan thian hovin kan zukbi chiang nge kan luai te hi chuan silai a in tau tu mang thiam dai zo tiru pa te thuan nil ngai love ti le silai putarul nga la luai pa chuan luai chu muzuk fe pe ve ngal za boka anila atal tu ma pu nen apa nil resi amuzuk feichu a holta wawan thlen chuan hruia chhata atal tum chu a hnung puak ta thunga voi ui hrui ber khera chat chu ni in anam rum mai zong ani
thing semua lan thleng thla ngura chuan mual nuam lam chu zo pui talo chuan che te tlang lam apan puya lo fing ni an pen meu chuan ngal rual thom an tha tamai renga an ding khom ta thapa ral sa ta chuan ngura engting e ro kan neyang a hualila ring lutuk lo chuan atia ngura chuan ole che te tlang lama tang khian karon sukanga velam mual mana kan ri hnim chan na bula ron phei thung la loi tal tum kurung khana lo om la pakhat tal lo vuak hlum tumang che o tun hun hi kan thathui man hunani bulu chu huna lom nu te rai por na tur kan nei mai pialama kan bu atu velo le thlo velo ten min ron chu tur ven na ni tlat che ngalang ti le dim ta ka pen arwal nga la anin sem dar ta phak mai le ral sa ta chuan dim ta ka pen pa chuan asilai achian le te a ngura la thom nei lo chuan aliam dai to a ral sa ta pa in ngal rual beidan alo hil to thin chu amang tangkai do na ni muam da tum ni vel ani to anga ti chuan ngura silai chu apuak toy ta tok mai le ngal pui pakhat chu atluta ake alenga akhur ta zoya ngal rual an tlan dar ta huka ngura chuan rang farhanin asilai asole ngala aman molu tukin aze na lati pozuya chuti lai chuan ral sa ta silai apuak le dur mai le chuta zet chuan le ngal rual angai na hello chu an hoi tang hu maya anin then dar ta nguran asaka chian lai tak chuan sangal lian zet athang chang el huna chuan aron tlan chota karem takhian ala ding chol zuya ngura chuan asilai chu ahmet puak le ta thora silai puak ri are fel chuan luaya om na lama chuan sangal an lo nge ruai mai le ngura chuan silai asole zata asaka achian ngal zunga luaya om na lam chu apan tangal zat mai ral sa ta poin luaya om na lam chu apan ve mek boka anzu thleng thla chu le kurung khan zo la chuan luaya chu sangal pakhat rap chung hian alo ding pe vei ala ani hian muzuk fein pakhat alo khoa apia riang kung lian zeta alo kil tela aknu khoi tal tumin alo vom thua achebuai lai chu atal tumin alo tal le ani amel apian en ai hian arang vei fu hiani anahanin mel tlanga ngura chuan sangal en pa chuan hey ilo elo ring tak chuan atia ral sa ta chuan luaya fei pai jok chu alo kap le ngal thora silai zen khu ahan vailen pa chuan ife nuk don tlatin ka ria ti izonga soya ngura chuan khatia zong te mai pum ang mai din chuan ife an nuk bo fowang atingal mai renga luaya la chuan in non thleng vat don ti remio hek alo ti ve thunga sangal pani chu mun rema anda ta ngala apa telawangin ngura chuan apo lep ngal thuaya ral sa ta chuan ngura tumni ngoti silaya puaka ifu chiang lo nge ni ti ina zota ngura chu han khu khak khaka ka ve te kha ka chian lain isilaya ron puaka atlan dar pakhat kha aron chole ta sia kalau ka vele lo mole atia luaya chuan chehiau chuti chu ral khabe ana ka boxi kan zon ho zo don ho lo zuk nia ati vele a ngura chuan khai o rala sangal na do han sam tele lo lama khan oman om nu lang kanin ko khom lo chuan aput po kanin pu seng lo wang atia asilai mu la chuakin luaya chu apoi leiba pek nga la luaya pek chuan hey ngur nap ka zai ve thiam lo nernu chuan atia ral sa ta chu ahoi kual vuta an chak lung chunga aperkai thawa eti hian hladawa cham tawang wanga wal ruale kan kala khane
zinga khuanu atrapai lo basame nirkai le mo lenni ne valkan than hile ahantikal raya silaya met puak dura sumi rual si chuan luaya poin silai ahmet puak zui ve ngala zen khure chuan an lampanaron kugri an hretamai renga zau nai lam chuan an silai puak ri kha an hrengei kha ni puthang thuam po ala hobik lova avau te punin silai puana lam an non rin chui ve thora lo ni reilo de nu chuan che te tlang an ti mai bula chuan pachang som chuang lai an non thleng khom ta ngur ta thian ho sangal ka te chu an te lai laya pakhat chu fei nu ma le ngen mulu na an muwa zo chia si lo hian an soi lai lai hloma ral sa ta chuan nie kha pui ro kha luaya muzuk fei na kila kaloti hlum sak tamai la ni luaya chun hlumani ber chu atia ngura chuan luaya bula chuan yang lo thu kan soi hak lo la ni ati chuan ring por zat hian ngur kholo antia pa hon ron hoi tha mai makan ti hle loma ngura chuan kanin fiam na mai ni ti in ron thual zui ta a zamana chuan ti te u hei ni aliam trap to a thlam nai bertal thani tum teng u kanin zo thei e mang chu mo ati chuan ral sa ta chuan pangalai kan thal mana kan zo thei e mang chu atia chu thu an han hremeu chu ma kan ti tlang kher mai panga anti ha lom mai le ni e ral sa tan pakhat ngura le luayan pani ava in sangal pangala yani tlatani an buai lai laya an lampanaron ku po anom ve zela thimma hret chuan zangora te thlam chu an thlen ta mei puyan chep hlua sa an chan ta suwa puthang thuama chuan kholama tlangwal atira an ni po man mo takin an tlana sapur tur chuan tlangwal ho chu an thok chuak ta leng not ar khuan ma chuan kho chung an thlen thei ta ramani lalle upa ho pon hlim kher mai upa sai to na pek chuan kanawa zong ala thangro puido ne sangal rual zinga pani han ka man chu thangro puya kan lo ti lo vani tin anui du ha lo le nga la heti lai me khian pasal tha sang ka pateina pasal tha ho an lo thu khoma ngura te chan sin an hreto a an hlim hle chuti rualin cham tlang khuwa in mi khual tam fe an nei tian hre chun zom ngal zata chin bi tura an tir tlangwal pani an ron thlenga poi pasal tha ten cham tlang an thlen to awangin muanga om hunani to lo tian ria ral rel angai ta ni pasal tha ho chuan thumum nei har an latifana lalbula thlen ngal mai chu an rota leng hon ar akhuan ma chuan lal in lam chu an panta lalin an han thlenga upa hola an lo kim thapa tlang puilal chuan kan pasal tharu la ni rengin thuman mo thak thila omani mo loho to u mong han hung rem phot ula tlang alpa an chol non tur han sop sak to alo ti chuak ngal zat mai le pasal tha ho chuan han thu ta khup maya ngura po zalbu kalapan lofa taplam na ya chuan athu ve taria pasal tha sel za ma chuan a o a han thian te a heti hian lalmel pa chuan an thu riat chu asoi zui ta ngala lalpa kan naute chamtlang lam bi tura kan tirte an lo kira hei chamtlang lam hian mi khual tam ta kan nei tlat mai khual satlian ni hau lo tlangwal ra ra mel tak tak tam takan ni ome sat ku nga phei chuan khokhat chau tan chuan dan mi an ni lawang aron ti hiala kan rin ang ngein kan chamtlang lal ver ther zet son poi pasal tha te acha thla aningat mai le muanga lo chin chi ni in kan hre talovani ti in athu riat chu a the ta ngala ngura chuan partin singi thu soi a hre chuak rang hle mai lalin chung chu are hian are ta thap
mai tlang pui lal chu a han hoi kuala vai bel nung lo chu a fabrico ka pasal tha te han mel pa chuan ole ani chu mole angoi bo mai in ring lo kha ni renga cham tlang hian buluan chu zo to ani che kang mo eng po chu ni se ral rel lam chu in kutania in zara muang in kan leng thina kan leng reng bokang ka pasal tha te u a tha theyang perin ral han rel ula kan khotan kan ding vekang kan tlang pui khua hi kan thok ve thei chung chu shan lubing ho kan lu tir tur ni lo ne lom lo tak le fia tak chuan ati chuak ta pasal tha ho pon han ngoi deuh hleka upa sai to na aron tong chuak ve ta tuna chuan kan tuai hriam tak tlangwal te kan tan an dina hun ta e pasal tha te u melma bodan tur isoi tlang to ang u engza ta tampo ni ro sek sek kan rambo chunga ni a an ni ain kan siang zok kan ri hem mai niang chu aron ti chuaka melma lama chuan aril ru in amita se ru veng to ni chuta pasal tha sang khu ma chuan heti hi kan ni a nak tip vela chuan kan chin thlir tur tlangwal an ron tir ve to ngei do na hun kan nei tlem to hle a tlangwal in semin mun sang sang atangin kan nor le ta tul do na ni eng tia han chen nge thaberang ti ero ka ngai tu thiam big ri lovani nak tu ni tlang ma nge in kan set su angai nge in karinga ni aron ti vele a pasal tha ho pon in ngai tu buai ta hle mai an ngai dan an soi ho naka a then in an ram china lo lam bun an duwa an thu a sai sa don tamai le pasal tha sang khu ma aron tong chuak ve ta lalpa karin dana dik berang katilo na cham tlang lama tang aron chuak tur an nia hun kan la neya tlang war rual khat ka howanga an sir lama tangin kan rambo an ron lu ma in lo ka puila kan ram valchina pasal tha havom ka te hovin khan tina ngal hem tam tok lo kam se lung sa buak le thing sa buak nen kan lo tanganga kan sir le lama pasal tha sel za ma te hovin lo chai buai ve bok sela ram huai out lang lama pasal tha vom ka te ho lo tang se khum ngolama pasal tha sang ka pate abak zongin khan pa nga ya lo chang se ngen mu ni se kan nga to ka thal phang le muzuk fe ni se kan nga kan tlangwal an hriam tok boke atia chu thu me chuan an benga fa tlang hle pasal tha sang khu ma chungai sang takin an mel thap hloma ralbo dan tura soi chu an pom tlang ta ani thuan han soi zela zan la tlangwal ho in semzai an rel ta zalbuk lampan tur chuan lal ho chuan an liam ta a hetian ti chan po hi nu nau ti chi ai han du ri lo wangani tin kho chung po engma thleng lo anga kalpui an tumani a chan po mel ma in kholaman ron thlir ve don ti an siang tlanga zolbuka chuan lal le upa te an tel kim ve ta ka wang chuan an pui thu hle to a lal chuan thil om zia a han soi ta dapa chu vele tlangwal ho po an ter ve ta at mai pasal tha te thuang chuan tlangwal ho an han in sema pasal tha sang khu ma ho zinga ngura atel ve tlat mai ral sa tala pasal tha sel za ma telama aom thunga luela pasal tha vom ka ya telama in pom chil tur pola atel thung atuk lama chuan an in then dar don ani lal fa pa upa jok ngur thanga te ho chu kholamatlang an om hlap chuan an nin an lo chang ve thunga pasal tha simon ate an puitel don boka tlangwal po an ta tha thuau hle ani rorel tak an nei nu chuan an trin ta a pasal tha then khatero ral ven bu ka omte thlir kual in khua chu an thlir kual thua ka an mabak tur an ngai tu na sa hle zongani heti lai me khian varung lui kama buk lian tak inzar phei khup na huna chuan tlangwal pakhat chaw takin atholuam luama
abulat lang val pani han en mai po atlang val satlia ni lo ti riat tak ta chuan eng wanga helai munaron tlatheng nge ini tutan nge lo hliam che tin sik tu an lo pe nga la chu sik tui thiang tak chu khiat takhal khala ron hoi chuakin raldan hlai ba ho tu pa ka mu ngal watangai sai ji ki poi ral tam takinan man ati chuak thei tro ka tlangwal pahnih chu an in mela pakhat zawk chuan eng pawh ni se han hadam deula kan lalfa pa chui mudon nia ati ta a reivak lo nu chuan buk pakhat fal deuh nal bula chuan chung mi te pathum chu an ding tlar thama buk te a chuan lalfa pa kan ron ti buai chahi poi kan ti hle ma se thuman mo thak tak hei kan tlangwal hian hril tur che ane ni ome atia chumi nu reilo te a chuan raldan hlai ba ho tu pa raldan lalfa pa ni ta thang chua pa thang ki ma chu abuk tuala aron ding ta an zinga mi ni lo tlangwal chu amel wanga ka hriat to hnu ani e buka meikha hanvur belte ule ati nga la chuti lai tak chuan suwa ka po lalfa pa bula chuan aral thuam nen aron ding nga la lalfa pa chu ako na maron pengal zat boka ani chuan alo nar thunga muzuk fe hol to reng ani tlangwal eng thu hla nge ni a tunang hunai ron tlan tak mai ti in zaidam takin thang chua pa thang ki ma chuan a han zo ta chu tlangwal chuan u thang kim karon zong wang che ani yu sai za ma hnung zui thin buanga kan ni e mun hlui kholam thu thanga tangin I chan chin ka ria hei hi thil kal dan chu ani I thi to emo kan ti a pasal tha sai za ma hovin khotam taka kan zong che a kan hu zo si lo che a chol data thang chua pa thang ki ma poin a muzuk feiken a hun ngat hle to thu chu a han soi chun zom le a kum ni chung chu sai tei po mu mala nei lo hiala tuna hian khan puilal fa pa in aron rima palai hiala ron tira ma se an lain soirem chi lo khan puilal fanu aboral thuta chuti lai chuan khan pui kho pa te po kan kholama an om lai ani kan lal chuan khan puilal fanu ral turin pasal tha tlem chu lal fanu sai ji ki hovina tirta a ke po hi ka tel ve nge a ma se ni min cha chun fa khun khan poi pasal tha tam tak hian min ron bei chiama mi enge moza kan chana thito kalsanin min kalsana hei an ngen mu hian poi em alo tok lo hlau chuni in om veilam chuan khoya sai ji kile midang ho chuan manta ka har chu me chuan ni alo pil leka an nu chu ka chuya cham tlang kholaman pana nizan khan pasal tha khuang lian na te buk ka wak thleng hlau maya min lo en kolin in om na tur chin nia an hriat lam min ko mu ta tin thu min cha nge a ral dan hlai ba in min mamo chuan kan om renge ati ani atia asoi thel nok mai chu ani mangai na wanga kha chen wak vai a komi ten sapel hia la an pel ral dan lal fa pa ni ta thang chua pa thang ki ma chuan thu soi zo chi tlangwal chu apana are kang talo mai le chuan pui khuin sapela min pel lai khan khonge yom ring tak chuan atia aril runat na kha chen ubbe om kha alo chuak tan ta anaw te ho po an ho tu pa tho ma chuan in ring takin an ron chuak ngau thuaya suaka chuan lalfa pa aron tia thangki ma po chuan buanga chu athla athum trok mai tlangwal then khatin an ron hual nga la chuta buanga thoko kok chu thangki ma chuan amel le a ani chuan pasal tha sai za male anaw te keitiam in tu ma kan chuak velo chan tum chein kan zong zok chani ati tham tria ka thang chua pa chuan ani le eng wangin nge pasal tha sai za ma chu in ruala tel lo ni a han ti le a buanga chu tho hoka chon tui lama chong pui tenen an thang ri ani ukim min hriat thin kha mangang tak chuan atia raldan hlai ba ho tu pa chuan
sarep tam thei ang ber thuk phu mula tuk chuan tur bol ngal ro leilung lang se kan che chu nga lang tuna chuan katan ral kan pe do na poi ral lo mom sek hi nuai chimian ngai ti hriaula in ne na min ron thlen tu kholal fanutan kan dingang in ral thuam en dik nga lang cheu ring tak chuan ati chuaka hetiang em hian an lal fa pa ni ta hi ala thin rim ngai lo athin rim po an lam ngai hek lo aril ru ana tak zet ti an tha thiam mai renga sai ji ki ming a hele ta ni eng lai ma in chu ming chu ngil ngai lo alung phu ta piang in a phutel ze bokang ama awanga hetiang awak vai ani si mangai na hi awa ho tak em ni mangai na hi chuan thiang lo re ngom si lo mangai na hian nat na lungai na le mit tuitam taka keng tel si abu ka chuan thangki ma chu ama chawin a thua ahun liam to chu angai tu le zunga ral thu ma en dik ngal zata kha chen ral dan khotan anuna manga tuna zong a kholui mai nilo a mangai ta na be do na ni ran nung sham dan angai thlawang wanga ral thuam chu ain bel tran ta chuti lai chuan tlangwal ho po anin siam trana suaka chuan lalfa pa hi hetiang em a thin lungna hian kala mulova aru kina chanchin kan hrewa hei chen hi kan ta na ding to a kan khotan a che to ani tuna hian atan kan be ve ang mel masatlian ni lo poi ral zong phin dar vek tur ati changkhal mai pasal tharual chuan an pho chuan choi sanga an khong ri dup to mai le cham tlang kholam pan tur chuan anin ringta tlangwal then khatin buang a kha ram nim dam doi mangin an lo en kola ani po a har thato hle a satui hang du to ka hop nu chuan dam tawa kina in senge nge a chuti rualin thang ki ma thin lung tur adon phathiam bik lo ma se ama le a ho te hian sai ji ki chu an chan chu kang ti hi aring bur mai ani pasal tha thang chu pa aron chu chuan aral thuam ain belkim veka suaka chu abula ading hal zat bok thang chu pa chuan suaka chin thlir tur tir to ro le poyan tel ve awangin kan run tur thu kan soilok lawang sefa te kara ran lubing lo pui tu khuwa te hi chimi zelani ka du ni ati chuak ta chu vele suaka kuting lama che zawa chuama ta thian dun an chuak ta nga la thang chu pa chuan raldan mi sang te u kan chen na china hne lo kan la nei ngai lova hei chen kan pen ta tuna chuan in hne na min ron thlen tu te chu pui ngai na oma kan pui nge yang chuan pui khomi hi kan kuta an om huna keiman an chung chang thu ka ngai tu tawang keima nge in tuna chuan san lubing ho hne na tanga kan lak chuang ma sak anga ya ni in thal fangrem tha ula in silai chien ula in pho lek ro ule raldan hlai ba kan chet chu a hune ti in a fe leka a pho chu a hnung puang nga la tlangwal hoan ho lua an pen chuak ta thang chua pa hian engwanga poi ral tam takhi cham tlang khu alun nge an ni ti chu angai tu na sa to a cham tlang lama sin bi turin tlangwal atir tareng ani chak poi hi tom tura angai laya anron lian mai hi makatia atira aril ruwa po som thak an ni ti kha angai dan ani cham tlang kholam panin chak takinan pen tang hat ngat mai le poi pasal thale tlangwal tam takin cham tlang an lut ta sin shil turangun che vatir tlangwal te po an thlen na alo rei to hle a sun che van ma a ruaya londo chu nudala an da thung cham tlang lalin lusei nula le pasal tha te tring mit chunga an ron hruai tel ti a mu chuan angai dan ani lo hle a lo tong chuak ngal phongin kha enga tia kan mel ma ni lo ron tring mit ngop nge mo in ni le ati chuak ngal mai renga
chan tur don lo thei lovani ngun che va chuan lu sei ho kan lam tang ni lo chu kan mel ma ten ni vek pasal tha tam takin kan unaw ta khua tam tak an simia an hala kan thinlung na dam thei bik lo rum ngat chung chuan atia sam tlang lal po chuan seitur a remai bik lo an chan china riat chian chuan ameng zau ko mai le chuan puilam mi le khan puilam an nitlat mai le chuan pui thang chua pa sai zama le anaw te an ron thokanga khan pui pasal tha te asirukla in an ron chenge yang chuan puilal fanu sai ji ki an ron tring mitel tlatani si ngun che va chuan ti hian kalpain salman tur kan mu apiang kan man hal zelang ke ni chuan sal kan dua chu kan in biak rem na ni renga lalpa i thui zu kan i chuan ke ni hian i khua kan chimi anga sala kan kai bokang cheu atiram ve ta mak mai le cham tlang lal la chuan angai na hello hle a khua han chimi tir ngot si la ni der si lo zaidam tak chuan ole zanria te kan kil photanga nang ni point chawang zan lama kan chet dan tur kan rel don nia han hadam phot te u ati vele ta sun se va chuan lu sei khua zonga nuwa me ma se min thre thiamula khodaya kan in kulzo ka nge ral rele ro zan lama ilal ina nge ne ro se fia tak chuan ati chuaka lalpo asa dil din ve tareng mai khochung lan theina oinaw oitlang antia chuan poitlang wal ho chuan haria buk an sualta luseilal an ring vak lo po hi an dem om em bik lovani zan lam moi na seifa te en thin tu thla poin en na aron chua a khon bol arsi te poin an mun threwan ron moya van chung nula ten an silfa ye moti mai tur hian an tlesu maya chuti lai chun sam tlang khomi pui chu an tom im thap loma an chunga enge thleng don ti zong chan na riat lo zo na an ri si ani cham tlang lal chu ma chuan avai bela fop seka avati luata ati sualang em ti chu ain zot seka asoi ringam to mai bik lovani poi pasal thangun che vate ho chu an ron thleng ta kol na man nung puak farmaya han en reng po hian thin rim na an pai nem hle ti hi a rian mai renga chuta le tlang pui khuan be dan turan rel nga la lon do chuan changkhal hian khokhat chau hi kan local chana ni lo lu sei khua tam tak kan la anga sal tam tak kan kai bokang chu kan local chan dik takani ati chuaka a thian te po chuan an lo tui ni liama sun che va chuan tuna chuan i thu kan muangin tlang pui khua kan nuai ma saberang kan chimi bokang ati thara angai ang hian thila kalangem ti zong tu manan la hebi khau lo le ngun che va chuan kan salman te po kan kai tel ve ang lu sei tlang wal te chet ti thuan op turin angai tlat ati tamau mai le sam tlang lal la in ha hlau to miu hek in thu le amai ro chu kan in tiam angin lal thi sen kai chu sala in man tur ani lovang ati chuan sun che va chuan ne na chang photila kan la soidon nia itlang wal te chu lo khom la vartiana ma hruai tur kan ma modo ne atia ading tanala an bel pui chop po tu man an lama an pot nai hau lo lu sei lal te zu an indu lo ni famiang an du to kan soi nu chuan an suak tlang tataya an ria buk sual na laman panta lalfanu sai ji ki po amanga ang tak zet ta an pasal tha tela ama zui tu an tlem sia cha sun fa ka an chol lai hual be a chet lak tu ma piang an ron thal zot zel khani sia tuna la zanria sarep thuk phum pakhatte te bak an peder silo amala chu poi pasal tha ten an thlir le vung si thina a lau thong tak zet to ani
an kho pasal tha te la apa in atin war tamiu mai boxi nen boy pasala atang kum khua don ni in alang ta tan chuan be se ya bo ta via va dam ve in omzia om don lo ruang nung mai ni don in in ria kha chena in nga na thi to ni a rian leirol chuatira ta amangai thangki mala thunu a riat le dan hetiang hian ni a ama atlan bowe mo ati kha aru ka no chu ani a chu mai ani lo an kho pasal tha ten sapelin an pela thi to ria kan nga ya sikpui tum ni liam ta khan nupuya nei to ti a hele chawa a thenin suam mangani e antia tu mana chanchin an chiang talo atana ron pen chu ka ngem boy pasal tha inan man ti la a hedon der silo a ria thun chuan khia an thleng man tawang be se na zong a bo zo ta tu na zong ti thei re nga nei to lo ran nung ram ten khowarat nai ti an ram puya khua thiang to don ti in ar po khuang ta tlang pui mi sang pasal tha sang khu male anaw te kot chuan ding ta farmaya an nung chia pasal tha sel za ma te po an kim ta thap mai le leilung alang don tran tia chuan pasal tha ho chu an chuak ta an ni hian an mel malam chu hual ti in asira tangin an lo ka puai don ani chumi nu atlan khalzelin an thian te an puile thunganga an ramwal dai thui tir an tum lo hle ani an pen ta ngat maya cho chun pon fak lai hle a vai bel re lo te an pak nu chuan kalzai an rel le ta an nunga pasal tha rangka patele vom ka ya te an ron pen ve me boka zan khat han liam le se an ramwal an thleng man nge yang an pen sak viu to ani pasal tha sang khu mate ho chu unau mel hai huna an chola zong ek lui bula pu ka chuan e an rel ta a nikhata ta na an ban thei chu an ban ta an lungoi tok via vani atu khan thleng se cham tlang ram bo china anom to nge yang riabuk mumal po an satabik lo dai dok lui hi cham tlang nen anin rina lai ani a dai dok lui atangin cham tlang ram chunga anin phum fel don ani ngura po chu tlangwal na ran ang mai na tal ve zela chu tak chu mi ten an ngai nan na anitlat loi si zan hunan manga mei pon chem na mei puero an se phau lo an mei la chu abiru thei ang berin an chem thunga an sarep te an thuk phuma trul thuta e rel theilo huna om thin sia ral veng an in da nu chuan ma taka an mu ta nga la an malam hun tur an don rau mai ani ngura chu amu hil mai theilo tun huna hian ne na an changa nge hole tur anom to lo fang ti te chu angai tua zolbu kamut nen chuan adana dangzar mai chu ni kho him nan heti za tan thok chuaka mel ma chu eng anga tampo ni se atam thei ang ber tluk puya tumani rei tak nu a chuan amu hil ve ta rama mumang mak takala nei zuya amu manga chuan partin chingi alo muwa tlang theng thonu am tak sang tak si hi ani partin ching mel chu ngui deuh hian a ria heti hian a zot ta top maya pari ni dangi wang lo vele engin nge ti ha chania ti in partin chingi chuan in dole in run hi ka munem to viawa heng hian ra tha taka chuangai lo tuna la mel ma chon turin in liam le ta sia ngur sang lian in mel ma te hi in le thum ai nan thanem zo kania huaisen taka in be anga yang ma se zam hau suang cheu nang mani pui thei turin ka thian rim tui thian mi huaisen thang chua pa anaw te ne nan ron thok do na an ni ron tho chua chan chu thil dang dai ani thung ma se chumi ma chuan in mel ma te hi thei to pa in lo da ngai do na nia
Suai tu pasal thate an tluk chuan kol nam lekin isam thlain ma ruwa yang che tin uluk devin ngura chu a hrilta a ngura po chuan muanga kan len lai min ron hup tum tu telaka hian zangai na kan bahau lova kaparam bo chin humnan hi chuan atul le mithikua kapan mayang chu mase kalot lu ani poin atam theyang per tlu pui katumang atirum almaya apmel han para mai chu partin singi tan chuan awa mu nom tak em ngura chu chiang takina mel non le a ngura phim khur hle ang che ko nam mang ho la ka hian inveng phim khur hle ang che inung lam thlenga I inven anga yania kakal to ange ati chun ngura po ahar zok maya khua alo la var lo deuna tlangwal then khat an lo tho to thunga thom dim takin tuk chuan an lo bol me ka ngura po chuan a pui ve ngal zata sunzom le zel tur